tuna kan thlir tur hi original video ania engma hi chanchok pa omlo ani tuna kan thlir mek hi John Piran tumala biak po ngai lo nushing te biak po atumna ania engthil tak thleng mo chutia mingo an mu chu heng namte hian mak an ti in tharau ni tura an ngaya hetia John atluk tre pawang hian tharau ni lovin mishing ve tho ni tura an ngai ta ni tharau te hi anin pal tu ve ngai lo niang khiat chian tumin anon pan hnaya an lungsiam mang hian an sat lum vek dor nge don lo thir zelang mishing mu ngai lo an mu awang hian mak an ti in mu nom thlirin an thlir ve ti a hriata ama ero chu an triru hle thung hepa hian mei ho chu ronkal nai lo turin a hrila kalson mai tum lovin John alam chu anon pan le a engthil poti anin huam mel le ni John ave thung chuan melma an ni lo zia ti lan chu ata na poimo zia a rechiang hle ni John abula hian a assistant Michelle a om ve a cameraman ero John nung lama fit som ruk vela abiru thungani
cameraman Philipan thla aron lalai po chu hepa hian hmuwa Philip po hi John hian akal na hmun danga a hruai ve thina wangin heng nammol te hlom zia le anral thuam hlom zia po a chiang ve hle a hepa hian John a bek dum chu mak ati in enge ani azot ani mel ti chuan John a chuan a chipai te chu li tir china thiana sim nge tumani anom dan le an thok dan vel atang chuan an hlawin an ti a hriat theya chu John a te thian ho tan a him bik lo ingoma chen hetia hun an man nuwa hian John a chuan an ol pai chu an hmuwa chutia aron al tamai chu hepa hian me al tak tak ani ring lovin a khoi china sa ati mel hle ni
an jinga pasal thaber ni o mangdeu ber chuan no alfar chu ria chen tumin a han se chin vela tuya ti vak lo ni mel reing yel a in din chin nu chuan heng nam mol te hian John ata thian ho chu melma an ni lo ti an ring ve ta noal chu an lata a ti chuan an jinga an ho tu pa ber ni o ma lang chuan John a kut chu a von ngam ve ta ni John a kut le ban de chu zu tin tharau mai an ni lo zia chu an fin fia chuan mak an ti mel hle a heng nammo pani te hian mingo an la mu ngai lo wangin mak an ti hle ni John a samle taksa de chu an khoi deuh chen ani hi This debate leads to a final acceptance of duty. an mi paten melma an ni lo ti hre to ma se an mei chia te chuan an la tri hle ti a hriat thei thung ti chuan chung namol te chuan lui le lama kalve tur chuan John ate thian ho chu an song ve ta ni video le a chuan engtin nge namol te nena an om sel engtin nge an chen ho engtin nge an in biak dan kan thlir ho le don ani